Tun tumah chuanin a hmaa kan lo zir tawh Class 12 zirlai Chapter 2 Reproduction in Flowering Plants tih chhunzawmna kha kan ti leh ang a. A hmaah khan Microsporogenesis thleng kan sawi tawh a. Microsporogenesis kan sawiah khan kan han sawi thla zar zar a, ovule thleng kan sawi tawh a. Tichuan hemi dawtah chuanin Megasporogenesis hi kan sawi thei tawh a. Chuvang chuan tun tum tun tumah hi chuan Megasporogenesis atangin kan tan dawn a ni. A hma kan class ah khan male reproductive organ chu stamen a ni tih kan sawi tawh a. Stamen ah chuan anther a awm a, anther chhungah a pachi insiamna bawm microsporangium a awm a. Microsporangium chhungah microspore a insiam a, a lo thang lian a, tichuan pollen grain a rawn chhuak a tih kan sawi tawh a. Chu chu a pachi lampang a ni a. Tunah chuan a nu chi, a pachi lo dawngsawng turin a nu chi eng angin nge lo insiam ve? A nu chi chu eng angin nge thlaiah hian a lo insiam ve? Khawiah nge awm tih lai kan sawi ve leh dawn a ni. A hma kan sawi tawh ang khan flower-ah, pangparah a nu sex organs ve chu carpel a ni a, a hming dangah chu pistil a ni tih class hmasa ah khan kan sawi tawh a. Chumi carpel-ah chuan stigma a awm a, style a awm a, ovary a awm a, chumi ovary chhungah chuan ovule a awm a ni tih kha class hmasa ah khan kan sawi thleng chiah kha a ni a. Chumi ovule chhungah chuan Megaspore mother cell a awm a, chumi megaspore mother cell a short form a MMC an tih hi megaspore mother cell a awm a, chu megaspore mother cell atang chuan a nu chi a rawn piang chhuak dawn a ni tih tun tumah hian kan sawi dawn a ni. Tichuan megaspore mother cell hi diploid cell a ni a, Chu chuan mitotic, meiotic division a kal tlang tawh hnuah four haploid cells a siam dawn a ni. Chumi four haploid cells a siam zinga pathum chu a degenerate anga pakhat chauh functional in a awm dawn a ni. Functional megaspore cell kha a awm dawn a ni. Chumi functional megaspore cell chu hei hi ni. Kan sawi ang khan Megaspore mother cell hian meiotic cell division a kal thleng a, a tawpah four a chhuak a. Tah chuan a hnuaia pathum ho hi a degenerate ang a, hei chiah hi a functional dawn a ni. Tichuan he functional megaspore atang hian A nu chi a rawn insiam tan dawn a ni tih kan sawi dawn a ni. Tichuan, chumi a nu chi a rawn insiam danah chuanin heti hianin kal leh ta ilangin functional megaspore mother cell kan tih hian mitotic division a kal tlang ang a. Mitotic division ah chuan Parent tha kha diploid cell a nih chuan daughter cells produce a te pawh kha diploid cell an ni ngei ngei tur a ni. Tichuan mitotic division hmangin true daughter cells a rawn chhuak ang a, chung true daughter cells a te chuan chu true daughter cells a te chu opposite poles ah an move ang. Chuan opposite poles a an move anga, chumi zawh tawh hnuah chuan chung opposite poles a move hetah hian hei helai leh helaiah hianin cell pahnih in divide a chuan awm a, helam helam poles ah leh helam poles ah hianin an move a ni. Tah chuan chumi opposite poles a cell in divide pahnih a chhuak ta te chu an move tawh hnuah Sequential mitotic division an kal tlang leh ang. Sequential mitotic division tih awmzia chu mitotic division a kha an kal tlang nawn zel ang a, daughter cells te kha a lo puitling anga mitotic division a kal tlang nawn ve leh chhawng zel ang. Tichuan eight nuclear stage, eight nucleate stage a thlen hunah mitotic division kha a tawp ang a. Tah chuan daughter cells produce a kha eight a lo ni tawh ang. 8 nucleate stage a neih tawh hnuah mitotic division a kha a tawp ang. Tichuan 8 nucleate stage a nih tawh hnuah khan nucleus 8 nucleate stage ah chuan hei nucleus hi pariat a awm tawh a. Poles lehlamah pali a awm a, lehlamah pali a awm a ni. Tah chuan hemi tawh hnuah hian nucleus mal tin ho pawn lamah hian ual a rawn insiam ang a. Tah chuanin a hrang theuhin, ual hran nei theuhin, bang hran nei theuhin independent in an awm dawn a ni. Tichuanin female gametophyte embryo sac kan tih puitling a tawpah hei hi a rawn chhuak ta a ni. Functional megaspore mother cell, megaspore kan tih atang khan two ah a chhuak a, two atangin four ah, four atangin eight ah, eight a nih tawh hnuah opposite poles ah pali ve ve eh pathum ve ve awmin a laiah pahnih a awm ta a, hetah pathum, hetah pathum, hetah pahnih, a total chuan eight a lo ni ta a. Tah chuan hemi eight nucleate stage a neih tawh hnuah hian embryo sac hi a lo puitling ta, a lo thang lian ta. Tichuan embryo sac puitling a lo awm ta a ni. A awmzia chu embryo sac tih awmzia chu embryo awmna tur bawm pui a lo insiam fel ta tihna a ni a. Chu chu tawngkam danga sawi chuan seed, thlaiah seed a awm thin a, thlai chi kan tih hi. Thlai chi a lo insiamna tur bawm tunah hian a nu chi bawm chhungah a inbuatsaih fel tihna a ni. Nichina kan sawi tawng khan carpel chu female sex organ a ni. Carpel ah chuan ovary a nei. Ovary chhungah ovule a awm. Ovule chhungah chuan megaspore mother cell a awm. Megaspore mother cell atangin functional megaspore single Megaspore chauh a rawn functional ta. Chuta tang chuan mitotic division eng emaw zat a kal tlang tawh hnuah eight nucleate stage a rawn thlen tawh hnuah embryo rawn insiam pumna tur bawm a rawn inpeih ta a ni. Chu chu ovary chhunga Ovule chhunga thil awm vek a ni ta a ni. Chu chu a ni chu a nu chi bawm chhung a ni. A nu chi bawm chhungah seed a lo insiam theihna turin, thlai chi a insiam theihna turin a nu chi inbuatsaihna ti hian a lo kim ve ta a ni. Tiah chuanin hemi eight nucleate stage hian nakinah hei hi a lo puitling a, pollen grains Stigma ah transfer a lo nei a, pollen germination a awm a, pollen tube in male gametes pahnih te kha hemi bawm chhungah a rawn dah luh hunah fertilization kan tih kha a awm dawn a ni. Chu chu kan chhinchhiah dawn nia. Hei hi en ta ilangin, hei hi en ta ila, hei hi cell pathum micropylar en lam a awm a ni. Helam hi chalazal en lam a ni a. Chalazal en lam hi ah hian cell pathum a awm bawk a, hei hi ni, antipodals kan tih ho hi ni. Helam hi chalazal en lamah hian cell pathum a awm a, tah hian egg apparatus a awm a. Egg apparatus kan tih hi synergid cells pahnih a sir tawn tawn ami leh a lai ami egg cell in a siam hi ni. Chu chu nichina kan sawi pollination a khan akinah kan la sawi chiang leh dawn a. Chumi pollination avanga pollen grain stigma a va va awm a lo germinate a pollen tube a lo insiam a. Pollen tube in male gametes kha a nu chi bawm chhungah hetah hian a rawn dah lut dawn a. Chumi a rawn dah luah khan male gametes a kha pahnih a ni tih hriat reng tur a ni. Male gametes a te kha helai hian a rawn liberate dawn a. Tah hian a rawn release dawn a, tah chuan helaiah hian egg nucleus te nen hian fusion a awm dawn a ni. Chu chu fertilization kan tih tak kha a ni dawn a ni. Chu chu slide lehpekah hian kan la sawi leh dawn a ni. Chumi kan la sawi kan va sawi thlen hma chuanin i term pawimawh deuh deuh mai pangpar chungchang zirah hianin sawi tel ngai a awm thin a. Hming in hming sawi dan dang mahse sawi tum in ang si hi a awm teuh a, carpel kan tih te pawh kha megasporophyll tih a sawi a ni thin a, tin ovule kan tih te pawh hi megasporangium tih a ni a, tin embryo sac kan tih te pawh hi female gametophyte tih a sawi a ni a, tin egg. Egg shell kan tih te pawh kha female gametes tia sawi a lo ni a. Tin, stamen kan tih te pawh kha microsporophyll. Tin, anther, pollen sacs kengtu kan tih te pawh microsporangium tia sawi te pawh a ni thin a. Tin, pollen grain, pollen kan tih ringawt te pawh hi a hming dangah chuan microspore tih kha a ni ta mai a. Tin, pollen, wheat pollen tube hi, pollen tube a rawn ṭiah tawh hnuah khan a hmingah khan male gametophyte tia sawi te pawh a ni thin a ni. Chu chu kan chhinchhiah bawk dawn nia. A dawt leh ah chuan pollination kan sawi ang a, pollination tih kha microsporogenesis ah leh megasporogenesis ah khan kan sawi kan sawi tawh a, amaherawhchu tun hunah hian a bik takin pollination chungchang kan sawi ang a. Class hmasa ah khan microsporogenesis chungchang ovule thlengin kan sawi a, tunah megasporogenesis kan sawi leh a. Chuta kan sawi chu a pa chi insiam dan, a pa chi female a va luh dan, tin female ah a nu chi a lo inbuatsaih dan leh a lo insiam ve dan kan zir tawh a. Tah chuan a nu chi a hranin a awm a, a pa chi a hranin a awm a, an awmna bawm a hran ve ve a, a kengtu organ a hran ve ve bawk si a. Chu chu engtin nge khami a nu chi leh pa chi kha a lo infin? Eng angin nge khami te kha chi inthlah pung turin a lo infin tih dan lai pollination chungchang kan sawi dawn a ni. Tah chuan pollination ah chuan a definition ah chuan the transfer of pollen grains from anther to stigma tih a ni mai a. Chu chu pollen grains anther a mi A pa chi sex organ, a pa sex organs a mi a nu chi bawm hmawr stigma ah transfer a va nih khan pollination a ni tihna a ni. Pollination a awm chauhin fertilization a awm dawn tihna a nih chu. Tichuan pollination avangin male male gametes kan tih leh female gametes kan tih te kha a in Belhbawm thei dawn a, fusion, fertilization a awm thei dawn a, chuvangin pollination hi a pawimawh ngawih ngawih tihna a ni. A inthlahpun nan chu chu tunah hian kan zir dawn a ni. Pollination hi chi hnih a awm a, pakhatnaah chuan self pollination a ni, a dawt lehah chuan cross pollination a ni. Self pollination hi chi hnih in sawi leh thei a ni a, chu chu autogamy tih leh geitonogamy tih hi a ni. Autogamy hi han sawi fiah ta ila, autogamy chu pangpar a awm a, chu pangpar chuan Pangpar, typical flower, ah reng reng chuan parts pali a nei tur a ni. Sepal, petal, endosium leh gynosium, stamen leh carpel kan tih te kha a nei ngei ngei tur a ni. Pali, pali a nei ngei ngei tur a ni. Chumi pali te chu a lo nei chuan complete flower a ni a, a khawi pa te mu ber a kha a awm loh chuan incomplete a ni. Tin, a nu chi kengtu carpel emaw a awm lo thei pangpar a, a pa chi kengtu stamen pawh a awm lo ve thei tho. Khami a awm loh, a khawi emaw zawk zawk kha pangpar ah khan stamen a ni emaw carpel emaw a awm loh chuan incomplete flower a nih bakah unisexual a ni. Chumi unisexual flower ah chuan autogamy kan tih ang chi hi A awm thei lo a ni. Autogamy ina sawi chu pangpar kha bisexual a ni ang. Female sex organ carpel kan tih leh male sex organ stamen kan tih te kha pangpar pakhatah a awm kawp ngei ngei tur a ni. Bisexual a ni ang. Term dangah chuan monoecious a ni. Tin term dang leh chuan hermaphrodite a ni. Term dang leh chuan complete flower a ni. Chumi complete flower, bisexual flower ah chuan male leh female sex organs a awm kawp ve ve a. Kha pangpar pakhata male sex organ stamen a pollen grains a te kha, kha pangpar vek carpel a a stigma ah a va tlak a. Pollination, transfer of pollen, a awm khan autogamy hi a ni. Chu chu chhinchhiah tur a ni. Tin, a dawt lehah chuan Geitonogamy, self pollination, ve tho bawkah chuan kha pangpara kha incomplete flower a ni emaw, unisexual emaw lo ni mahsela pangparah chuan zar tam tak a lo awm a, par tam tak a lo awm a. Pangpar pakhat kha. a nu chi, a nu sex organs keng unisexual a nih laiin a zar lehlama a par pakhata chu unisexual ve tho si, mahse a pa chi kengtu a lo ni ve thei a ni. Par lehlam, zar lehlama a par, a nu par, a nu chi kengtu chauh ni a kha. A zar lehlamah chuanin a pa chi kengtu stamen keng par unisexual ni ve tho si a lo awm thei a. He laia a zar lehlama a pa chi a kha a zar lehlama a nu chi bawma va tlak khan Geitonogamy a ni. Chu chu self pollination ve tho a ni. Self pollination chi hnih a awm thei tihna a nih chu. Tichuan a dawt lehah chuan cross pollination a ni. Cross pollination hi term dang chuan allogamy emaw xenogamy emaw tih a ni a. Tah chuan cross pollination ah chuanin pollinating agencies chi hrang hrang i an mamawh bik leh zual a. Thlai kum khatah chuan a par te a lo inhnaih a, an inkar te a lo hnaih avangin agencies hi mamawh ve tho mah se cross pollination tur hi chuan a mamawhna a sang leh zual a. Tichuanin cross pollination ah hianin i a awm theihna tur te, self pollination te a awm theihna tur hianin pollinating agencies hi an tul ta a. Pollinating agencies kan tih chu pollination a awm theihna tur atana puitu tiin sawi ta mai ila. Pollinating agencies chu chi hnih a then a ni a, a pakhatnaah chuan abiotic a ni. Abiotic hi chu non-living a ni, nunna nei lo, tehkhin an thli kan tih te, tin tui kan tih ang chi te, khang ho te khan nunna nei lo an ni. Khang ho khan pollination an thlen ve. Tui a ṭo chi, hnim leh thlai ang chi ho kha lo awm ta se. Tuiah khan pollen grains te emaw lo chhuak a, tui khan water current khan tui a pa chi kha lo len a, a rawn chi bawm a lut ve thei a ni. Khatiang ang chi a kha a ni. Tin thli pawh a lo thaw a, pollen grains te chu a lo zang a, zang tak tak te tak te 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 an lo nia, boruak an leng chum chum a, chung ho chu female flower ah stigma ah a va tla thei a ni. Kha kha cross pollination a ni. Khatiang ang chi kha a ni a, chung chu abiotic agencies an ti a. Wind hi scientifically hi chuanin wind pollinated a hi anemophily an ti a, water pollinated a hi pollination a hi hydrophily an ti bawk a ni. Tin a dawt leh ah chuan pollinating agencies ah hian a hlawm hnihna chu biotic agent a ni. Tah chuan biotic agencies ah chuanin insect an awm a, hei hi entomophily tih a ni. Insects pollinator an tam a ni. Tehkhin nan khuai kan tih ang chi zawng zawng, phengphehlep kan tih ang chi zawng zawng a pawh hi insect pollination a ni. Insect ho hi chief pollinators an ni a. Tin, a dawt leh chuan birds kan tih, sava kan tih ho hi Pollinators an ni. Pangpar chu tlan ang chi te an awm a, sava hmui zum tak tak te an awm a. Heng ho hi te hian a par zu an zu dawt a. Khang an zu dawtna lamah khan pollen grain an kai a. Pangpar dang an va bawm leh khan pollen grain sakha pangpar danga stigma a nu chi bawm ah khan an va tat ta thin a. Tah chuan pollen grain kha an transfer a, an phur darh, an dah sawn thin a. Chu chu ornithophily tih a ni. Tin a dawt leh ah chuan batch pollination hi a ni. Chu chu Chiropterophily tih a ni a. Batch hi bak kan ti mai a Mizo chuan. Bak te pawh hian pollination a thlen thei. Bak hi zan a thlawk thin a ni a, pangpar zu te pawh a dawt thin a. Tichuanin khang heng bak ho hian pollination hi pollen grains te hi hmun dangah an ti darh ve thin a. Chu chu a ni. Tin a dawt leh chuan snail, hei hnapkhawn kan tih ang chi leh piring kan tih ang chi lampang te pawh hianin pollination hi an thlen ve thei a ni. Chu chu Malacophily an ti thung a snail ah hi chuan. Malacophily, Chiropterophily, Ornithophily, Entomophily heng ho hi biotic agencies ho ina pollination an thlen a ni. Tin, a dawt leh ah chuanin i pollinating agent tuna kan sawi ho kha tian tlemin i han sawi nawn leh ta ilangin. Kan sawi tawh ang khan agents of pollination ah chuan biotic non-living agents an awm a. Abiotic non-living agents an awm a, tin biotic living animals ho kha an awm bawk a. Biotic animals hina hemi pollination an thlen hi zoophily tiin an sawi bawk a. Nichina kan sawi ang khanin hei birds kan tih te, bats kan tih te, snail kan tih te, ants kan tih te, insects kan tih hrang hrang ho khan biotic factors ah hi chuanin role an play a ni. Pawimawh khawp a. Hei hi i tihsual palh a nih hmel a, insects hi biotic agents zingah a tel tur a ni hei hi. Hei hi kan lo hre dawn nia. Tin, tunah khan kan sawi takah khan self pollination leh cross pollination kan sawi a. Cross pollination ah chuan Pang thlai kung pakhata pollen grains a kha thlai kung dang stigma ah transfer a niin cross pollination a ni. Self pollination chu thlai kung khatah a par a par leh a par ah pawh a ni thei. Ama par pakhatah pawh female leh male reproductive organ a awm kawp chuan bisexual flower ah pangpar pakhata A anthar a pollen grain kha ama par vek stigma a tla thei a ni. Tin, pangpar pakhat a pollen grain sa kha a zar lehlamah emaw, a zar dangah emaw, a par danga stigma a kung khat a mi chhungah si khan transfer a awm thei a ni. Khating a nih khan self pollination a ni. Self pollination hi chuan kung khat chhung a huam a ni, a sawi a ni. Cross pollination a nih chuan kung dang atanga kung dang thlai kung khata pangpara a pollen grain a kha kung dang stigma transfer a niin self pollination cross pollination a ni. Kha kha chhinchhiah ilangin tah hian self leh cross pollination danglamna tlangpui hi tarlan a ni a. Self pollination hi chu wind emaw point number 2 a i sawi ah hianin wind emaw a ni lo pawn physical touch hmanga thlen a ni deuh zel a ni self pollination hi chu. Cross pollination erawh chu external agent A mamawh ngawih ngawih bik a ni an ti a ni. Tin, self-pollinated flowers ah reng reng chuan self-pollination thleng tur chuan stigma kan tih leh anther kan tih hi an inpeih rual a ngai, an hmin rual a ngai. Chumi nih loh chuan anther kha la mature si lo se, stigma hi lo mature tawh si se, anther atangin pollen grain kha stigma mature lovah transfer va ni ta se la, successful pollen germination a awm thei lo a ni. Chuvang chuan anther leh stigma te hi self-pollinated plants, self-pollinated flowers ah reng reng chuan anther leh stigma te hi An maturity hun hi a in ang tur a ni. An inpeih hun a in ang tur a ni tih a ni. Amaherawh chu cross pollination ah chuan anther leh stigma te hi hun in ang lovah an mature thin. He laia pangpar pakhata kha pangpa pang eh pangpar kung khata mi ho kha anthara pollen grain insiamna tur leh Stigma a an va tlak turna kha a hun a kha an inpeih hun te in ang lo a, an in self pollinate hlei thei lo a ni. Khatiang ang chi khan an awm thin a, cross pollination kha an ngai ngei ngei a ni. Chu chu cross pollination case ah chuan a ni leh a. Tin, self pollination a hi a dan tlangpuiin pangpar pianzia danglam deuh hlek an ni duh a. Nichina kan sawi ang khan anther leh stigma a maturity period a inang ang. Chu mai bakah pangpara petal kan tih ho hian reproductive organ gai eng nge ni carpel kan tih leh stamen kan tih te kha a kum khuh thin a ni. A par khuh thin a. Tah chuan pollen grains te kha pawn lamah inlek chhuak lovin kha petals ho khan a kum khuh tlat avangin ama par leh ama par Self pollinate kha, self pollination thlen kha a awl bik a ni, a ti a ni. Amaherawhchu cross pollination case ah hi chuan kha kha a ni ve lo va ni a ti a ni. Tin, a dawt leh ah chuan point pawimawh pakhat leh chu hemi Self pollination leh cross pollination ah hianin self pollination ah chuanin thlai kung ama quality a kha ama quality a kha a maintain thei a, amah leh amah kung khata a par te ah a nu chi leh a pa chi inthlah pawlh a nih avangin ih parent Parent plan nen khan an in ang hnai vai duh na chance a kha a sang a. Amaherawh chu cross pollination ah chuan kung dang atanga a pa chi kung dang daih a a nu chi bawm a va kal a nih thin avangin helai hianin enge ni a product a te pawh hi a tha duh deuh a. Chu chu i chhinchhiah tel bawk i langin. A dawt leh ah chuanin pollen germination a kha Microsporogenesis leh megasporogenesis ah khan kan sawi lang zawr zawr tawh a, tunah hian chiang leh zualin sawi ta i langin. A pachi a inbuatsaih fel a, a nuchi bawm pawh a inbuatsaih fel a. Amaherawh chu eng angin nge an inkalfin tih pollination kan sawi tawh bawk a. Pollination dan hmangin a pachi kha an thar atangin a nuchi bawm stigma ah transfer a niin pollination a ni. Pollination chu self leh cross pollination a awm. A eng dan dan pawhin a in pollinate thei, an lo inthlah pawlh thei, an lo inthlah pung thei, si chia chi siam turin an lo inthlah thei kan ti a. Tah chuanin an inthlah dawn takah chuan pollen grains a te kha stigma ah a va tlak chiah khan pollen grains a khan enge ni Germination a awm theihna turin pollen tube a pa chi a nu chi bawm chhung embryo sak a zul a lut tur khan pollen kha germinate a ngai a. A germinate dawn chuan pollen tube a siam a ngai a. Tichuan chumi germination a awm theihna turah chuan condition mamawh a lo nei ve thin a pollen grains hian. Tah chuanin a mamawh thenkhat a tlangpui han sawi ta ilangin carbohydrates a mamawh thin a ni, pollen grains hian germination a awm theihna turin. Chuan he carbohydrates hi polysaccharides te disaccharides kan tih ang chi, sucrose kan tih ang chi form khan pollen grains hian a keng tel ve thin a. Tin, monosaccharides kan tih glucose leh fructose kan tih ang chi ho te pawh hi successful pollen germination awm theihna tura tan hian a tul a ni. Heng ho hi pollen grains kan tih hian amah leh amah hi a intum chawp deuh hlek a, hei hi pollen grains hian a keng tel thin a ni. Tin, starch kan tih te pawh a mamawh a, tin, sucrose kan tih ang chi te pawh hi a mamawh a. Sucrose solution kan tih ang chi bik hi chu stigma kan tih, epidermal cells kan tih hian sucrose solution hi a rawn siam chhuak a. Chumi a rawn siam chhuah chu pollen grains hian a lo ngei ta em em mai a. Tichuan pollen grain germination hi a awm thin a ni, an ti a ni. Nichina kan sawi tawh ang khan pollen grains a kha germination a rawn awm dawn chuan germ pore, germ pore, the areas where the exine is thin or absent, tih area atang khan germ pore atang hian pollen tube hi hei hi a rawn chawr chhuak thin a ni. Tah chuan pollen tube hian male gametes pahnih a rawn keng kan tih tawh kha. Marawh chu hemi tube nucleus kan tih vegetative nucleus hi chu nakinah a thi ral mai mai a, hemi male gametes pahnih te hi nichina kan sawi class hmasa a kan sawi Megasporangium chhunga embryo sac chhungah khan he male gametes pahnih hi zu dah luh a ni dawn a ni. Pollen tube hian a zu luhpui zar zar ang a, style ah stigma ah a tiak ang a, stigma atangin pollen tube a insiam ang a, style ah a lut thla zar zar ang a. Tichuan ovary chhunga ovule ah, ovule chhunga embryo sac chhunga egg cell ah te khan heng Male gametes kan tih te hi a zu release dawn a ni. Chu chu fertilization awm dan tur tak a ni ta a. Pollen germination kan tih hi kan han sawi hmasa leh lawk a ni. Hei hi germinating pollen grain a ni a. Pollen grain chu helai stigma ah hian landing a va awm ta. Heng te, heng te ho hi pollen grains a ni. Nichina kan sawi ang khan Chemical chi hrang hrang, amahna paisa bakah Helai stigma hian a lo secrete bawk a, a lo siam chhuak bawk a. Tah chuan pollen grains kha a lo germinate a, a lo germinate chuan zangpawr atangin pollen tube a lo chhuak a. Pollen tube ah chuan male gametes pahnih a awm a. Chumi male gametes pahnih chu tihian hei hei germinate ting pollen grain chu nia tihian a tube hi tihian a chhuk thla ta zar zar a tihian helaiah hian a zu lut ta a ni. Embryo sac chhungah khan micropyle awng helai kal tlang hian Hei micropyle kan tih lai kha a nia. Helai micropyle awng atang hian pollen tube, stigma a tiak a kha. A tube a kha elongation a rawn thang sei ta, a rawn sei thla ta zel a tin a rawn chhuk ta ta zar zar a, male gametes a kha a rawn phur thla ta vang vang mai a ni. Tah chuan a nu chi bawm chhungah hian a zu release dawn a ni. Chu chu a awm dan a nia. Pollen grains kha a lo ṭiah phat khan pollen tube a siam. Chuan nucleus pahnih a lo chhuak. Tah chuan tube nucleus hi chu eng emaw chen tawh hnuah a thi daih ang. Chuan generative nucleus a lo piang ta. Generative nucleus hian male gametes pahnih a siam chhuak ta a ni. Chuan male gametes pahnih a kha helai hian a va release ta a ni. Tah chuan a nu chi bawm chhungah micropyle awng atanga rawn luh atang khanin tah chuan pollen tube hmawr kha a puak keng a, a ṭet ang a. Tichuan male gametes pahnih te hi a release tur a ni. Chuan male gametes pakhat hi hian helaia polar nu Polar nuclei a tih hi hei hi a fin dawn a ni. Tah chuan helai a lo awm sa polar nuclei a hi 2N a ni sa ni hei hi. Nucleus pahnih fin khawm a nih avangin. Tah chuan male gametes a va luh belh chiah khan plus N a lo ni ta a ni. Tichuan a siam chhuah tur chu 3N a ni ang. Chuvang chuan he fusion-a hi polar nuclei leh male gametes pakhat fusion-a hi triple fusion an tih phah ta a ni. Chu chu nakinah a video in kan la en ang a. Tichuan male gametes pakhat leh polar nuclei fusion a awm. Male gametes pakhat a la chuang a. Chumi male gametes pakhat zawk leh Egg cell hi, he egg cell hi fusion a awm a, he egg cell hi haploid a ni, N condition a ni. Tah chuan male gametes pakhatin va fin chiah khan diploid a lo chhuak ta a ni, 2N condition. Hei hi Normal fertilization pangngai a kha a ni. Syngamy fertilization kan tih lai tak ber a kha hei hi a ni. Tichuan hemi egg shell leh male gametes pakhat fused atanga diploid cell rawn piang ta hi a hmingah chuan zygote tih tur a ni. Chumi zygote chu hei hi a ni. Male gametes pakhat leh egg cell a infuse ang, diploid zygote a rawn siam a. Chu chu a rawn thang lian zel ang a, embryo a chhuak ang. Embryo chu eng nge kan tih chuan seed chhunga thlai chi ti thlai chi tu ber lai hi embryo hi a ni. Chumi embryo chu a lo thang lian a, a rawn than lian zel tawh hnuah Kawr te lo insiam a, seed coat te lo insiam a. Chu chu Mizo chuan thlai a thlai a, a chi kan tih lai tak a ni. A dan tlangpuiin thlai chi hi fruits in a a ei tur lai, a thei kan tih lai tak hian a tuam thin a. A chhungah seed a hi chu a awm thin a. Seed kan tih taka hi a nihna takah chuan embryo lai a hi a ni. Chumi embryo chu male gametes an thar chhung atanga rawn insiam pollen grain, pollen grain atanga male gametes rawn insiam, chumi male gametes leh female gametes ovary chhunga ovule, ovule chhunga embryo sac, chumi chhunga egg cell nena rawn infuse atang chuan he embryo cell hi a rawn piang a ni. Tichuan, male gametes pakhat, helai triple fusion kan tih rawn thlentu a kha. Hei hi secondary nucleus, nucleus pahnih lo awm sa nena va infin khan. Triploid a lo ni ta a. Chuvang chuan triple fusion an tih pha a ni tih kan sawi tawh a. Chumi triploid nucleus atang chuan endosperm hi a rawn piang chhuak ve thin a ni. Endosperm hi chu massive nutritive tissue which nourished developing embryo a ni. A awmzia chu he embryo hi seed puitlinga a rawn than chhuah chho zelna tur atana chaw tha a lo chawmtu a ni dawn a ni hei hi, he endosperm hi. Endosperm keng tel thlai chi hi endospermic seed an ti a. Amaherawhchu embryo hi a rawn than len zelah khanin thenkhat hi chu endosperm hi hmang ral vek a. A hmang ral vek a, thlai chi, mature seed kan tiang chi, thlai chi chang tawhah hi chuanin endosperm hi hmuh tur te a lo awm tawh thin lo va. Khatiang stage a nih kha chuanin non-endospermic seed tiin an sawi mai thin a ni. Germinating pollen grains thleng hi tun tumah chuan kan sawi ang a. Next class ah chuan fertilization atangin kan tan ang a. Fertilization pawh engemaw chen chu kan sawi tawh tho va, amaherawhchu fertilization hi chu chipchiar deuh hlekin i period leh atangin kan sawi leh dawn nia.